Duata khawi awm khawi lai ah kawl thei kung kha ilo thleng tawh em kawl thei kung kha ilo thleng tawh em e a rawn var zeuh aw a i dukar ah haiya. Thil lum daih lo sawt thla thauh thauh tawh mai che kan dang ngam tawh bik si lo a keini a ke pam mar peng pawng bawk si ka ti nia lo tlawh pawh pila chu a sirah khan a let phei ni mai tur kan inring hman lo thlawt a ni e. Ka kal thei na khawiah mah khami tel lo te chuan. Chhar leh peih mi ka chhar peih mi lo ni. Thil lum ringawt. Kha septic tank pipe te kha i rawn pal i lo nge aw pal thlawn ang aw i uih huk a ni mai e a la dawm zui. A rawn lang phei ve ta. Pipe kha khawng tih kha ka hau zawk a. A sawh kan vek alawm kha te chu a lir tha reng a. Mar thla em a ni kha. Khatlai pipe ho kha chu sawh kan vek alawm. A lir tha nuai vek a tih leh kha. I bal i bal vek lo kha. I bal vek lo kha. Maduh ni sil mai. Mar peng pawng bawk si e.